then khat chuan kan lo hrenwal to in ka ringa then khatero chuan kan ngai tu lo lam ani awanga lo la hre lo te pawh kan awm thei tho bawka Lai Autonomous District Council Chief Executive Member Pu Vizir Sanga Ruk Thubuaya thiam lo chantir ani nuwa LADC Sarkar MNF Sarkar chu akaldan amu mal lo chho tan ta ni in alanga chutiang ani mek lain nimin lama khan MNF MDC le BJP le ZPM MDC mi som le pathum an vain chung mi ta chuan LADC CEM Puvizir Sanga chu CEM ani na atanga bang turin hriatir na an lo ti chuak to a he chanila po ni jan lama kan ron da chuak to a ti chuan hemi thu kal zela hian voin ni a khan CEM Puvizir Sanga chuan press statement ati chuak ta a chu tuntuma hian kan ngai thla ho don ani a sei de uhleka chu wangin do thei takin kan lo ngai thla don nia press statement of Chief Executive Member LADC Puvizir Sanga February ni som ni le pakwa sang ni som ni le pali in mi fiat le kan fiat angin kan ina le din mun hi tei po in ka tha chiang em a chu wangin MNF Legislature Party Leader kan ina po ban na February ni kwa sang ni som ni le pali a khan MNF Legislature Party Leader nena ka submit to a ti chuan February ni som pakhat sang ni som ni le pali a khan MNF Legislature Party ta chuan an ngai tu a chuta chuan kan Legislature Party chuan min pom sak talova min pom sak tak lawa chuan heti hian office te chu kalakalin kalalua ania chutiang ani nuwa MNF Party MDC then khaten CEM bang tura min han nora Legislature Party Leader kan ina po pomlo anga thil an han tile hi chu hriat thiam harsa ka ti hle maya hetianga aum don ani chuan Legislature Party meeting a khan tlang takin an ngai dan le du dan kha sei chuak mai sila a thatu hi ania kadin mun hi ka em thra chianga ai zor tawin kalo honin ka thopui MDC tele party ho tu ten ro pui takin melo muak to a chuti chung chuan he mo phurna sang tak hi kian san tula ka hrian awangin ka kian san kha ania mi ten ADC MDC te hi state sarkar lam apianga kal angin mi an sei thina chung unung chung bu ang hiala mi an lo te khin to thina chu wangin kan ram le nam anga mual phona ania tun thlang hian MNF Party hian LADC a MDC nga berin sarkar na ala siam theya MNF MDC then khat te hian state sarkar lai ZPM a zuan lor hi an du ani lova an le khajiak anga keima ngor awanga hetianga ankal ani chuan tom ngai takin lo let le sela ke chu kabang theirang ani kan Legislature Party chunga leadership in khak hi kalo sei to angin karem tia ke chuan ni na engma kan ei ve angai reng love kan ADC puite abi takin changma MDC te ang maya state sarkar lai apiang a zuan hi kan ram le nam tan amol phau thak kati ani ZPM Party le kan CM zom tak pulal du omate thu sei dan hi ro pi katia a democracy le ani anni chuan state a kan sarkar wangin district council a kan party sarkar moi lo taka din tumna kanei lo hetianga stability lo lutuka ADC ten sarkar lai apiang an zom mai zel hi mani thangtu mi pui an zom ani chuwangin thatakin party dang sarkar po ni sila kan thoklang ang ti zong khan MLA election campaign lai atangin asai thin kha ania athu hi adikin azom kati hetiang chunga ZPM Party lama vazuan hi antum lui ani chuan apoi tak zetin ka hria chakma council ang chawin LADC hi amual pho ve hi tha katilova
chu wang chuan MNF MDC te hi lo let le vek sila an mani nen leader dang thangila LDC a hian MNF Legislature Party MNF Party hian sarkar na hi chuang taka akal pui le hi tha katia chutiang tur chuan ka ngen bok ani chu kan sarkar lai party sim a juan lor duna ru an nei lova keima awanga hetiang a an ani chuan Legislature Party leader kanina hi kaban san theya engma ni na nei lovin ka se lova sarkar thar MNF Legislature Party thar lo piang tur hi ka thei to pa tan pui ka in huwa mani atop bera ka sei du chu Legislature Party ti le Executive Committee ti chungchang hi soifia kadu in thanna party in election kan contest thewa chuta kan party atanga MDC emo MLA emo kan thantlin te hian Legislature Party andina chu Legislature Party andina chuan member chu MLA kan ti te MDC kan ti te hi ania te chuan chung ho chuan leader an thanga chu leader chu sarkar formation a chief minister tur tina ani council ro chuan chief executive member ni tur ani te chuan MNF Legislature Party leader ni na kaban san hian min pom sak sela chuan CM hi automatically in kabang mai tur ani MNF Legislature Party chuan sarkar kan siam ta ka chuan Executive Committee kan forma CEM in akai ruaya Executive Committee a chuan MNF Legislature Party MDC kan ti ho hi member an niveklo office holder ho kha Executive Committee member tia committee a po kan kaldan ani chu wang chuan helaya hian leader ni na chau abang alom CEM ni na abang hleinem an ti hi chu Legislature piandan le Executive Committee piandan hi an thachiang lo deuh ni in alang helaya hian MNF MDC te khan ka leadership kha dam takin ka ban na khapom sila chuan kabang mai tur ani tuna hian ani na tak kan sei du chuan MNF Legislature Party a hian member som pakhat kan la oma chumi a chuan MNF Legislature Party a hian leader kalan ringa amai ro chu voinia kan thiante MNF MDC then khat chuak ten keima leadership du lo sim a an chuak hi poi katia MNF Legislature Party in executive sarkar siam le turar an lo kir le hi ka be sei kata chutiang tur chuan ka soma lungrual takin ngun takin lo in ngai tu asela ka leadership nan hoya ni lovin leader an than nan hoya LDC a hian MNF Executive Committee hi din le ilati hi kadu thu sam ania chu kong chu a hlotin theina tur chuan engkim ka kalsan huama ka member pui za tak te hi ka som ani tin helaya hian mi pui te po in thilkal phung in lo hiat ka du in CEM provision sang chuan press statement aron ti chuaka hetilaya asai ang hi chuan tuna MNF MDC then khat provision sanga CEM ani du lova chuak te hian party dang ZPM party alu a sarkar na siam antum ni in alanga provision sang hian chutiang kher chu angai love te hi kabang anga MNF Legislature Party thar idinang u lokir le vek ro ti in MNF MDC chuak te hi asom ani kan fiat thewangin pusirana eruk thu boy ani atangin nichina kan karon tarlan to angkhanin LDC sarkar hi anget lo chhota ni te po in alanga chuti rual chuan party chung ko a hetiang anga du thumun lo alo omta ka hian MNF MDC som le independent MDC pakhat BJP MDC pakhat le ZPM MDC pakhat an vain mi som le pathum te chuan provision sanga CEM chu CEM ani na atanga
arang thayang perabang turin an siat tira hemi thu kal zela hian voin lama puvizir sang hian press statement hi aron ti chuak ta ani LDC sarkar kal zel dan tur hi eng angin nge a boi chho don siat ani lova chuti rual chuan a fel thuam thei boka chu tuna CM ni mek puvizir sanga kuta aing hat ni te po alan theina lai aum bok ani kan fiat angin voin ni khangin pu zira hian CM office hi alalua ania eng angin nge an kal chho zel don mi puiten kan lo thlir renga sarkar thar apiang mai turanga ina alian hle a chuti rual chuan MNF legislature party po nget takin ading chun som zel thei bok ani mi puiten lo thlir zel te ang